Helai hi tourist lodge khawbung a ni a hei hi ahh dining hall a ni tichuan an her hret a kan hmaah hian hlakungpui mual mizo poets square chu a lo awm ta a ni an lut dawn a. Compound chhungah meizuk phal a ni lo ti nia lah hian entry fee mi pakhat tan cheng 20 a ni a an lut chho ang. Helai hla kungpui ro bawm hi lut chhin zuai ang kim chang takin ka ti dawn lem lo va thlalak thuak thuak chauh a ni dawn a ni. An lut chiah kha Pu James Dokhuma Padma Shri thlalak lo awm vanga tichuan helai hi Pu James Dokhuma typewriter a ni. Kal det det ila hei hi Pi Lalsangzuali Tingtang a nia zai a vawrna thin a ni a hla a phuah nan pawh a hmang tangkai viauin a rinawm helaiah hian pi nu chhungi tih te arpa hla phuahtu a ni Pu E Sawihnura Reverend Sai Aithanga tih te a ni nuai a. Pi Lalsangzuali Bengbeh, Pi Lalsangzuali Thing Thi ti te Pi Lalsangzuali puan leh a lehkhabu hrang hrang Pi Lalsangzuali bawmna ni ber e chuan he lamah hian Captain Sikhawma chu Evlal Dailo Rev Lengkhaia ke zawl a siam kim a Zikpui pa tih vel a ni e Zikpui pa hi Mizo ziak mi ah chuan ka ngaihsan ber pawl a ni. Ka ngaihsan ber pawl a nih chhan chu nunna kawng chhuanpuiah tih vel kha a ni an kal thuak thuak ringawt ang helaiah hian pu L Biakliana kap hlei a zir sang zel a si thuam luai a Lalzui thanga P S Chawngthu tih vel te a ni a zir sang zel a tingtang zir sang zel a perh khuang tingtang a ni. He lampang chu khawbung la kungpui mual thlalak vel a ni. He lamah hian Vanmawia Siamliana Zasiama Rev Thanngura Thangngura Rev ah ka tih Laltanpuia Ralngama tih vel te a ni a. Vanmawia kut ziak tih te a ni. Vanmawia hi hlapui phuahtu lar tak hi a nih kan ring ngawt a ahh van indo ta tih te hi a phuah a ni em kha aw ka chiang ta lo a ni. Jerusalem ka in ropui te pawh hi phuah a ni maithei a lamah hian Liandala Suakliana Rokunga Siza Thuala Vankhama R L Kamlala an lar zia chu kan hre hlawmin a rinawm a an hla phuah te pawh kan hre nualin a rinawm. He lamah hian Laithangpuia Damhauva Patea Lalawithangpa Saihnuna Lalzova tih vel te a ni a hei Damhauva kut chhuak a kut ziak a ni. He lampangah hian Lalsangzuali Sailo. Vanmawia string piano a ni e helai hi hlakungpui mual chu a ni ta a mi engzat nge an dah luh tawh ka hre lo a. Vei lamah leh ding lamah hian hla phuah thiam te leh ah thu ziak thiam te an then hrang a a khawi lamah nge hla phuah thiam awm a khawi lamah nge ah thu ziak thiam tih chu kan thleng pheng a kan hre mai dawn a ni. Aw kan thleng phei chu ni mai a ding lampang ah hian hla phuah thiam ho an awm a vei lampang ah hian thuziak thiam thuziak mi an awm a nih chu tichuan a hmasa berah hian Lalsangzuali an sawi Lalsangzuali a lo tauh vang mai a umm Lalsangzuali sailo. Tikhian a bak chu PS Chawngthu tih ania thla an lo la a pawsin lo la a zir sang zela hnam te Reverend Thangura Laltanpuia. Siam lian a ral ngam a. Van mawi a. Hlapui mawi tak tak phuahtu a ni. Zasiama Sizathuala Vanram ngaihhla phuah tlangpui a nih ni hian kan hriat tur chu Tlakungpui muala seng luh tur hian hla hla thu leh hla lama mi chung chuang nih a ngaih bakah an thih atanga kum sawm a ral phawt a ngai an tiin ka hria ka hre dik emaw lian dal a pi pu chhuah tlang hlui tih phuahtu leh hla dang dang tha tak tak phuahtu a ni helaiah hian suak lian a mitdel a nih avanga thim nena inbuan reng a hla ah pawh ngainat hlawh taka puang chhuak thiam leh Zoram khaw buai vanga khawkhawm thu mipui rilru khawih taka au chhuah pui tu a ni. Van kham a van kham a Rokunga Rokunga hi chu kan hre vekin a rinawm Mizo ina hnam hla anga kan neih ro min rel sak ang te che tih phuah tu a ni a R N Kamlala hei pawh lengkhawm hla tam tak phuah tu a ni Lalawi Thangpa. Lalawi Thangpa hi Maubuang khua niin ka hria. Sai hnuna leng lal nia leng khawm hla lampang phuahtu lal zawka lal zawka hi kum 21 chauh a dam a mahse thu leh hla lamah hla lamah hian lo ril viau a ni tur a ni. Laithangpuia Mizo essay hmasa ber thlirtu leh novel hmasa ber chhingpui ziaktu a ni a hla phuah thiam a ni bawk a ni. L Biakliana Mizo novel hmasa ber Hawilo Pari phuahtu thawnthu tawi Lali phuahtu a ni. Lalzuithanga Mizo novel hmasa thla hrang leh phira leh ngur than pari phuahtu a ni. Heng a thil ziah hi college velah an zir thin a ni. Si Thuam Duaia Mizo thawnthu leh essay ziak thiam Sialton official ngei mai ziaktu kha a ni. Reverend Liangkhaia Mizo pastor hmasa tunah hian J F Laldailova J F Laldailova hi chu lehkhabu ziak vak lampang ai mahin ahh dictionary a siam hi a lar pui em em a ni zirlai tam tak hriatna pe tu a ni captain Suikhuma Mimio Sanapui thawnthu leh a dangte Zoram pawn atanga thahnem ngai taka phuah thin a ni captain Suikhuma hi Myanmar lampang ami a niin ka hria. Hetah hian siam kuma siam kima ni a. Kezawla. KC Lalvunga Zikpui pa novel leh essay tam tak ziaktu a ni a. Reverend Sai Aithanga Reverend Sai Aithanga hi Mizo pastor hmasa te zinga mi a ni a thu leh hla lamah pawh a thawh hlawk viau a Synod moderator ah pawh hian tum nga emawni atanga Mizo zinga Synod moderator a tang ngun ber a ni. He sawi hlir a Padma Shri a ni a science leh mathematics lama Mizo te kai kai harh tu a ni a chutiang lam lehkhabu te pawh ziak thin a ni nu chhungi kan sawi tawh ang khan ah arpa hla phuah tu kha a ni a tih te ik ik tih vel kha maw he lamah hian ar van lawm a. Helai hian James Zokhuma Padma Shri bawk thawnthu leh lemchan phuah thiam Mizo tawng thiam chung chuang tawng un hrilh fiahna bu hrang thar te zir tham hnam rotling siamtu kan hriat reng tur a ni tih a ni tichuan an lungphunah hian. Thlalak an telh vek bawk a ni tichuan hengte hian hla phuahtu lampang hi pali in an tam zawk a thuziak thiam lampang hi chu pali in an tlem zawk a nih chu aw an chhuak dawn ta a please visit me at w w hlakungpui dot com an ti a chutah chuan a tlawh theih a niang min rawn tlawh leh thin ang che aw tiin min thlah a ni.